Tei suk hi tlangwal te ro lai chena in em po nei lem lova anei tu te om lo laia mi ina lut ro a mi ina cheng mai chin ani a athil ti thin chu ane so viau mai boka man ala tok chin ngai e lo bokani in shang in kala chuan restaurant lem fakna shang atar kwal china chung te chu atuk lama avathli thlai lia chunga poster tar te chu alo om to lawani chuan anei tu te an lo ho nge ya ngain akal san zui ve maya ma se poster chu atuk lam thleng po a la thlatu om lova alo la in ta rengani chuan anei tu te an om lawa ngain thiam takin kongka chu ahong zuya achunga chuan alut ta chin ani chutiang che chuan in pakhata alut rule meka in chunga lo nu chuan chu ina cheng te chu an chung kwa in chol mangin an jin chuak me kani ti shazuin akho sa zui le deu ta chota makve deu chu teisuk hi RUKRU ani chan lova mi na alu ruk reng hian in chung thil engma arut chuak ngai lova ru ka hnekin anei tu te thuam nu bal le enge mote chuti fain an thuam nu bal te chu alo suk sak vel zok china in chung bungrwa chato lo le thom chat ngai te chu siam cha in alo thom chat sak vek puk china chu in chu ama in ang maya chei bolin chatakin alo nga sak chin ani zok ma tin in achwa sandon reng chuan a in nei tu te thalak banga in tar vel chu shat reng nan ti in thla alak pui je bok chin athil ti chu ane so to ema wangin ina a om mek laya anei tu te an lo ho man chang pu in anei tu te mu mi alovin arel rubo theizela hei wang hian man po hi ala tok mi alawani ni khat chu in lian le ro pui tak sumdong milian min raya chena ina chuan nidang ang bokin arel rule ta a min raya chuan nupui sanwa ti anei boka sanwa hi model lar tak chin ani a ma se pasala nei nu hian a career lam chu achol san ta dai thung min raya chu anupui chunga hian aswal chin emema voitam tak kuthlakin asoi sak chin baka zana te chuan ti luina in mi pat me chiat na aman lui pui zia bok chin achunga thil thleng chu soi chhuwa du viau chin ma se a pasal a hlau ema wang chuan a soi chuak ngam thlot bok si lo te suk chuan kong kapuya a poster tar chu la thlatu an om si lo wangin in chunga chuan tu ma an cheng lo anga ngain nidanga ati chin danang bok chuan alut rule mai khani a ma se shiat lo chu in chunga chuan a pasal ti du dana wanga chaparu mek sanwa lo omve ti chuani sanwa po chuan an in chunga mikhwal ngampa alo lut ti chu sia a ma se sanwa chuan police kau po tum chuang lo ngoi rengin a om na ruma chang chuan chu mikhwal ngampa takpa chevel chu alo thlir vela te sukla chu indanga akhosak ang tho chuan akhosa zui miala chumi nu chuan te suk chuan model ani chin lai alak sanwa ti deuh keng kung lai thalak te chu mu chuakin a thlir vela chuti lai tak chuan phone chu lo riral ralin latuan om lo wangin voicemail chu aron thleng zui ngala chuta min jaya chuan anupui chu phone la thuai turin aron vo khura ina mi an omani ti ashiat lo wangin te suk chuan angai na a shelo hle a banga sanwa thalak lo intar chu thla alak pui zo nu in eitur siamina ezuya chutianga in chunga ngam patak le konfi taka achevel lai chu sanwa chuan ngoi rengin alo thlir reng china thuam nobal te chu la khomi na su a phozo nu chuan min jaya khelchin in pon lama golf chu a khel le a chumi nu chuan in bualin in chung thil chhia te chu asiam chhale a chumi nu chuan muturin a in buat saita chuti lai tak chuan pindan kongka adingin sanwa chuan alo thlir reng ti a muta thut maile makti takin a in beng tho ngala an pani chuan ngoi rengin anin enduna chumi nu chuan te suk chuan rang takin a thil vel chu a khom zui mola in nei tu an lo om reng si wanga in thiam lowin chwa san thuai atumani chuti lai tak chuan min jaya chuan lo ko le in
voicemail a chuan a phone call chu chang thuai turin anupui chu aron shil le a chang lawani chuan nasataka asoi sak tur thu in aron vo zui bok te sukpo chu kal turin ain sang phek takna a in chunga me chelaina tom tak a pasalin ati du da chin sanwa chu engtin emuni tak chuan angai to tatlat maya alaina tak zet ani reife in ngai to a kong sira chutnu chuan chu ina let le ngat chu avatum ta a ina avalet le chuan bol thlenga lung chetak maya sanwa trap lai chu avamu a engma soilo chuan a in bol zo huna a kor hak tur te chu alo thlan saka bathroom atanga lo chuak sanwa po chuan te suk chu alo kir le ti asia a ma se sia ang poinom lem lo an pani chuan bol chungoi rengin anin paston tavel mai maya chuti lai tak chuan min jaya po chulo hove in sanwa chu kongkhar honghuawa ada awang chuan aron an khum le ta chiam chiam maya ti luina in fo atum zui bok pon lama dingin te suk chuan lo en renga an mu ngei turin golf chu alo khel boka min jaya pona awa chwa ve chuan te suk chuan alo vuak per chiama thole tur po om talo ti chuan te suk chu a bike nen pona alo dinga sanwa chu atunga chuan ron chuang zui ve in an tlan chuak dun ta ni an pani chuan te suka thil ti chin chu ti dunin mi ina chuan kalkwalin poster chu an tar zela hemi rual hian te suk chuan golf khel chu lozir chhun zom zelin darkar chuang fe fe te a practice china abula chuan chu in sanwa chuan alo ngak char char chin zanlama chuan photographer ina lur rudun le in chuta chuan model sang sang sarwak thalak an hu chewa chungzinga chuan sanwa sarwak thalak po alo tel vele chumi zan chuan te suk chuan sanachia asiam le a sanwa chu a in su ve thunga te suk chuan sanwa e tur te chu asiam saka sanwa po in tuya ti viau chumi hnu chuan chu ina thalak te chu thalak pui le in chu an chwa san le ta ni heng hun chung zong zong hian an pani hian anin bengai mi alawa ngoi rengin in shethiam ton takin an khosadun mayani zan khat chu angai te bokin riana atan mi ina an lut rule a chu in chu boxer in alo ni nge voice note nu chia chang chuan boxer le anupui te chu hawaii ya an zin ti an shezuya chumi hnu chuan an ti dan ngai te bokin rongbolin an eya in an ti fai le a bung ro chia te chu an siam chale a chu mai ba ka hemizan hian te suk chuan sanwa sam chu atan sak nge bokani in nei tu te mut kor te chu ha in zuan in dun boka an rui dun bok nen poisak nei lo takin khuma chuan an mu don zuya ma sele darkar tam aliam le ma chuan a in nei tu te chu an ron hota thut mai boxer pa chuan te suk chu nasataka nekin pon lama chuan a the chuak zuya chumi hnu chuan an pani chuan kong sira chu in ramen an lo ei don le a te suk po a mai aduk na cha cher chur hle chumi hnu chuan angai te bokin te suk chuan billiard ball chu thingkunga chon le in golf box chu a practice le a ma se van duai thak takin hemi chum hi chuan ball chu alo tron los dewa thlok chuak palin kar chunga chuanga khalmek me che pakhat chu azufu tamaya enge thleng tia anwa pan hnai hnu chuan chu me chia chu athi ti anwa huzui te suk chu athil ti awang chuan a in thiam lovin she om ti hle a sanwa chuan abula chutpuin a hnem nan alo kwa ve a atu ka chuan korean nam in ropui mel taka chuan poster chu anwatar le a zana an en le hnu po chuan alo in tar reng awangin a nei tu te an om lawa ngain in chunga chuan an lut rule ta a chuthenga chuan chudunin ngoi rengin in belo chuan rei tak chung an oma chutianga rei tok fang an chut dun hnu chuan te suk chuan vanain anin fop veta atuk lama chuan slum area a kum upalam ho chen lama chuan an vakal dun le a apartment pakhata chuan an luta an lu rual chuan thilrim chetak riman sia a in chung an han en kwal thuak chuan chuat laya lo let reng putar upato tak ruang
rim cheto lam chuan ba muta an pahnih chuan mak an ti dun hle a mase police ko talo chuan ruang chu tuam tha in an phum ve tangot mai ni atuk lama chuan putar thita fapa le anupui te chu apa motorin an ron kal ta thut mai anni po chuan an pa che na ina mel shat ngai lo an han mu thut mai chu mak an ti dun kher maya police ko ngalin an pahnih chuan man an tok ta putar pa ruang po chu ol samte in an mut chuak ta a an pahnih chuan putar pa chu an tha ani ngei ringin an dop chan ta pokani police station lama chuan officer chuan zona shang a zot dona ma se an pahnih chuan tong chuak du reng lovin an ngoi dun renga police se chuan teisuk chuan sanwa chu akit na panga abula omve zel turin anor lui ani te chu an rin pha ta hiala chu adikem tia sanwa an zo po chuan ani chuan dike diklowe ti po in chan na apedu chuang lo police ho chuan an camera thalak in shanga an lak dun te chu mo chuak le ta zelin chung ti awang chuan RUKRU an ni nge an ring le ta a ma se chung ina an lu na te an han chui zui chuan engma aruk an nei ngai lo ti an shele zel boxi putar thita postmortem result te chu lo chuak zuin langkan sarwanga thi ani ti chu nem nge aron ni le ta zel nen police ho pu an lu hai hle thiam lo chantira shem na pek turin engthil ma an ti swal si lo wang chuan police ho chuan minjaya chubia in anupui chu ron shwai turin an ti a chumi rual chuan te sukpo chu mi ina an phalna lama salwa alu awangin shemna chhete peve in reilo te tang turin an ti ve bokani sanwa pu apasal bula alet leta a minjaya chuan ti lom tumin anu le apa te hnena poisa apek chin thu te a plan ngainat po nung chataka alola enkol reng thu te chu ashila ma se sanwa ero chuan enga ma ngai lem lo thung anupui khosa zia maktak chu teisuk wang kha ani ti sha in a ho thar ta ma phubalak ngei chu tumin police inspector pakhat nen chuan in rem siam na an nei dun ta police te chuan darkar kha chung vel soisak turin teisuk chu anron shwaya chuta chuan minjaya chuan bol mangvek chuan phuba la vela in che theilowa phuar be omek teisuk chu a soisalet ve ta chiam mai ni teisuk chu a chaw to hle a ma se minjaya chuan ala du tok theilo police hola chuan an lo hmu nom thlir vel mai maya ma se topa chuan teisuk chuan khoilet ve na hun rem chang a mu fu ta hlau maya chu vele police ho chuan rang takin an ron chhelle thung si chumi nu chuan jail lama khung ani zui bok an ta na sela chuan ama nen mi palian om howa anung chang mak taka wang chuan a ompui te ho po chuan mak an tingang mai golf club le ball om tak lawin angai to na mang chuan a practice china darkar chuang fe te chutiang chuan huna mang chin chum khat phei chu a ompui zinga pakhat chuan angai to na a ball chu alo ruk sak pe kalom le ti tak zeta thin rimin a in swal pui chiama chumi wang chuan te suk chu solitary confinement lama tu ma ompui nei lo turin an khung shang zuya chu hun chu rem changa la in thom engma nei lova chet vel zirte room te takte a po zang khai le riwa omia lova du to ka tal vel dan chu na satakin azir zui chin le lama minjaya po chuan anupui chanwa chu kongtin rengin alo nor loi ve mek boka ma se te sukabula awma wang khan mani in rin tok na tlema nei ve deuh to in apasal minjaya po chu anin to pa chuan a chang let ve ngam to a ben hial te po abeng ve ngam to ani jail lama chuan te suk po in police ho chu alo ti shil hai thengang mai room te takte om mani se police ho mu thei mi alo tura om te chu athiam hle a alo om bo thiam chin achang phei chuan ventilation lama te chuan alo om wung zela atlan bo tamayamo anti zok hial chin ati mang ang chin ema wang chuan kuthak po atwar ngun fu mai ma se te suk chuan atop san du chuang reng lo
sanwa la in te suk chu angai thei em a ati dan chin angin in chung bungro chhia te chu siam tha in achang le akut te chuan a in suvel thul ni khat phei chu anin zui dun chin lai an lu to na korean ina chuan awaleng lu thiala anei tu te po chuan mak an lo tingang maya ma se phal takin thu thlenga te chuan an lo mutira amut sek nu chuan a ho zui ve mai bok te suk po in athil zir laia chuan na satakin ma alo son zwal to a athiam chung chuan to ema wang chuan ama mutura ron kal police po chuan a mu thei da reng lo maya ma se tak taka chuan thom pakhat ma neimi alovin anung zela chuan alo om ve zel thungani police pa chuan te suk chu atlan bawi mo ati man hiala ma se chuata a hlim thla lo lang chu mu in atlan bo em lawani ti chu a shele a in lama chuan min jaya chuan anupui mi zemak tak chu ngun takalo zirve in te suk jela changa aron chwa hun chu alo la ngak ni nge ya alo ngai ve meka angai to na chuan anin chu chwa sana mun hlatak azon mu thei haulo na tur muna local bo pui dai mai chu andua ma se tlan chha chu mindoi zepna ani tile in ina om tlang chu chazo kina shile a te suk chu aron in larli ani phot chuan ti hlum nge atum ru hle bokani jelama chuan police chu te suk muturin ron kala sel chunga te suk a mu lo wang chuan angai te bokin sel chunga chuan avalut le a ma se tu ma a mu hau lo chuti lai chuan thok le khata police chu thilna tak chuan aron ti tlu choi maya chu thil ti tu chu te suk nge alo ni ambulo omte nge poina an mu thei mi alo tura om thei tur khopin athil practice china chuan alo thiam chung chuang to ti na ani deuh ber mai chumi hnu chuan a jail tan hun chung chu mangzawin jail atang chuan chwa zalen alo ni ta a thiam na chu en chinin a malama in shang alo lu ton china te chuan kalkwal velin anei tu te omlai nge te chuan in chunga chuan alo om ve kur china boxer ina te korean ina te le photographer ina te po chuan akal le veka anei tu te chuan tu emo om ve ani ti chu an shet hei nge china ma se tu ma an mitin an mu thei ngai mi a boxi lawani atopa chuan min jaya in lama chuan avakal veta min jaya po chuan tu emo awm ve chiang ani ti sha in a golf club nen chuan alo in ring hle a ma se tu ma mu anei lo sanwa bula chuan mu hil turin a shil zuya ma se sanwa ero chuan anzinga mu thei lova om ve chu tu dang ni lovin te suk nge ani ti a chiang viau thung si amudna chang chuan thawin dar thlang ma chuan avadinga chuta chuan angai em chin te suk nge chu chiang takin avamuta reilo te nuwa chuan min jaya po chu aron let le a ma se te suk ero alawin sa seng le mandai to thung sanwa chuan min jaya chu wa pan nain avoi khatna na tong chuak ve in ka mangai che ati sapa min jaya chuan ama abia emoti ma se tak taka chuan te suk zo kani alo biak dai min jaya chuan rang takin alo ko a ma se tu khum lama chuan sanwa le te suk te chu an lo in chuk ve thung tuna chuan te suk a thiam thil turu takawang chuan sanwa le te suk te chuan a om lai ngei po in min jaya chu an thlim dun char thei to don ti na ani ber mai atuk lama po chuan ami zia anglo takin sanwa chu hlimle phur takin rongalo bol tu tura min jaya ngei po in voitam nui to lo turin a shil pha hial ma se shiat mi alo chu chung hun chung zong a po chuan te suk chu anunga thil ein ngoi rengin alo ding ve char ti hi ani min jaya nakal tura a chwa nu phei chuan an pahni chau chuan omin an duang zong tia an du dan dana om turin an zalen chiang to chin hle don ani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video top thlenga min lo thlir sakawangin kan lom le tak zeta video dang alo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong te kha in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule